thil dang deuh voin chu kan ti jok te ang thian ho Mizoram traffic zinga ka thian te ho in ti hlim na kumin chumin tel pui te tun chum chu an ti tlat maya chuang chuan voin chu ka va tel puya kan pa fa in ti teng riu benen kan va tel pui ve a i engem han khothon pa in kan tia thla han la em po ka tum lo line thian te ho traffic police Mizoram traffic police kal khom zinga zai thiam ze mai puma rawa ama apon akum zat min sila soi ila kum som nga pa nga parinong ka pel ve to sinati hialin ka se sualem o chutiang kum upalam to pavalai mara chu kum lama kum som nga pa nga ve lai lo ni to zai thiam te mai kan vatonga a tho pui te ho polai tak tak te nen in ti hlim na hun limom de mai kan va manga anin lo lam pui boka ti khan ti chuan an lung leng ve nga yang ti le karos pari asa pumaro hi pavalaya po in mang tak mai zai te pon lo som fo lo ni oma Mizoram traffic police zinga zai thiam in thu ka ti deuh ngat teng kava zong kava muwa kava mu chua ka ti don mi lo se to poi no mai the ke ni va zon chua chu ni kher lawang ka voi khat va mu na ke chuan zai thiam ka ti lu to ka chung a zai vel chu life a zai chu tun chum chu ran da luk ka du ti chuan Mizoram traffic police ka thian te zong zong kha in ti hlim na thian ho in ti hlim na min som na wang khan lom thu ka soi non le a ti chuan traffic police jinga zai thiam em mai pumar wa zai hi tun chum chu lo ngai kha ve te tin a the yang angin kim lo chang thlung lo deuin kanon upload ve ni hi min lo clear sak don ne zai thiam in ti ve ngai ka ring tla tani clear am o karos pari pelo
先生，